police te hi an fing thinin thil chui har sa tak tak te po an chui chuak zung zung zel maya chuti rualin chui chu alei thelo thil te po an nei ve nok thomai case chui chu lo then khat hi chu ngai tha wang te po ani thei rualin then khat te hi chu har sa ve tak tak te ani ve hlom bok ani tunlai Mizoram boruak duam lo tak hi kan thave kanga sualna apunzia kumin chungot poin kan tha chiang viau ome social media lama boipui hat tham khop chanchin che tak tak kan thede urang maya tunlai changkan na pakhat social media hian a chejong in min lar tir hat thei ti sheila kan film khur viau chu anga yani sapram le vairam vel chawa thleng thina kan ngai tual tha le pong sual te po ami khwal lo ta viau maya chu wangin ka chung kwa ahim lo them ti hi kanin ven na tur poimo tak pakhat chu anita ani kumsang kha zakwa somkwa August ni rukhan John Bennett le Patsy Ramsey te chuan fanudu omdeu mai nei tharin an hlim hle maya aminga po annu pamhing choin John Bennett Patricia Ramsey ti an sanghe nge ani John Bennett hian Patsy nen anin nei ma hian nupui dang lo nei toin fa po pathum lai an nei man nge nge Patsy hi anupui panhina ni in tuna an follow piang hi a u barka ai hian kumthum lain anau pangjok bok anni chung kwa hi anin poin an hlim thei hle maya an fa te po an duat viau mai John Bennett te nu pa hi fa te en kol lama chuan an fel dun viau maya tin an nu pa hi nu panamai lo tak an ni ve shem shim ti thei ane Patsy Ramsey hi anulat lai puwa chelo le fel thokhat tak ni in kumsang kha zakwa somsari pasari kuma Miss West Virginia ni na hau ve thei ngat kha ani boka afanu po in a chunin a mela lo thare u viau mai a mel that pialama atet en a in a fing phian maya kumruk atin meu chuan mi riat a hlo to viau mai ni award po a hlo chuak nual to mai beauty queen ni na po a kol ran to bok kumsang kha zakwa somkwa paruk kuma chuan Boulder Colorado an chenga an pa ber John Bennett hi sumdong hlotling tak ani wangin a hna wang hian anjin kwal na sain an chung kwa po anin son kwal fo thin reng ani sumdon thiam tak ani wang hian asum lak lu po atlem lo khop maya heti hun lai hian a network po 1 billion atling phahial ani an khosak po an hiam lo khop mai Christmas alo thlen chuan an chung kwa po in anin chu moi taka chein lim takin hun an manga kumtin anti fo danin hemi kumpo hian present chi sang sang nen thei top chuin an fa te ti lim an tuma an hlotling viau bok Christmas ni le zan chu midang le nadang zong zong kal san vekin an chung kwa hian lim takin hun an manga mase Christmas azowa December ni somni paruk jing alo her chua meu chuan thil engkim mai chu alo dang lam zota jing dar nga le chan ve lo ri chuan Patsy chuan tho a hun ti riain a tho vara an chung kwa vacation mangtura Serlevoi Michigan lampan nan tuma wangin in pe ma an ngai miawani ti chuan an no ber chuan chet la thuai thuain in hnuai lampana akal chuan step 1 chana thujiak lo om tamai chu moin thil diklo om ti a thiam hal tamai renga chu thujiak chuan aril ru chu a khoi tangang maile a chan ber po afanu chungchang ani tlat mai chu lekha chuan ifanu ka kola tuna chuan katina lova ala himrie kumsang kha zakwa somkwa pasaria ifanu hi imule duani chuan anhuaya ti tur ka zia hi lo ti lo tling nge yang che tin athil phut te chu alo zia kurngwai maya afanu chu an mulet le du ani chuan sumfai dollar noi khat le sing khat le sangriat an du thu le daria ta tanga dar som in kar chunga an ron biak po tur thu te in lan chon dan vel an ron soi pui tur thu te chu aron ziak tamau mai Patsy mangang chu in chunglama tlan chho ngalin an nu pakhum lam chu thlaphang takin apan taroi maya ma se apasal la chu alo mu to big hau lo mai van nei thak takin afapa bark ero chu amutna alo lamu hlau maya engma harsatna atok lo ni na sia ariru pangking chu athol hok mai ma se afanu amu miau lo wangin amangan na chuan akian san thei chuang lova ati tur ma saber chu chi ai mi alovin a han ngai tu azung zunga police lam bepop ngalin athei angaranga anin lam kal turin atitangot maya police po mi hosa case ani wangne ni an ron thlengrang viau bok ti chuan police lam chuan chet langhal zungzungin anin chung chu an bel chiang tranta thujiak po chu evidence atan langhalin in le avela chuan mishing lu ruk na hnu ma anjong kwal ta vut mai
Betsy chu mei chiangang ani boka a har satnate soipui tur thian amamo ni turani police lam abiak zo nu lok chuan a thian te pani Fleet le Priscilla White te chu avakol le ta anin lama kalngal turin avako chuni in hetianga police nu chuina midang lo om tam viau hi thil fello ani theina a om tlat maya nu chuina konga ati boi theina atama wangin andu lo viau thina ma se Betsy thian te po chu an local ta thawa chu mai ba ka police lam point narmai lovin in le avel dap kwal pui turin an lo som ta da le ngala thil fu tak chu ani mel lo viau mai ti chuan an ni thian dun po chuan thei ang anga pui ve ngalin in chung vel chu han fang kwal ve ta chutia an kal kwal na lama chuan fleet chuan basement tuk ver pakhat chu achia ni ti amua suitcase chunga dar hlang ke them lo dar deuh noi te po chu amu zui ngal mai boka dar kar ni vel aliam le meu chuan an chung ko thian thadang te po chu an chan chin shein an lo thlen bel ve ta zel maya tuna chuan an chang cheta viau mai police lam chuan misual chui chuang ngei thei be sein hi chung bung ro le thildanga fingerprint omangang te chu an la kwal ta zela hei takhi minol puin an chim chuan nu ma alo tam ta thina boina a thlen thina wangin police lam po hian hetiang mun an boi puila hi chu midang to po theilo turin an sil thuai chin ani ma se hemituma police te che danero adang dai viau mai chonhudar khatalo ni meu chuan chulai muna local khom te chu in chung lam en fia thil fel lo zong turin anin puitir le tamau mai le thil fel lo engengemo misual nu ma ni thei om chu an zong non le ta jingkara tanga ante suau so na muna chuan eng tak chu mu bel le theng mo ti chuan chung ko pa ber John Ramsey chuan basement lam chu zuthi thlai non lein reilo te a afan ruang pom chungin aron leta puitu tur aron outer wai mai le afanu John Bennett chu blanketa tuam ni in akut le ke chu phuarbe ania aka chu teipa chartlat ani bok he thil chuina hi atira tangin aboi thlak viau maya mi puin an chim na sa chu thusan ni se John Bennettan afanu ruang aron pom son mai hian evidence om thei tam tak ati chiata wangin thilpoi tak ani ta bok DNA laknan tin aka an tuam na tape chu an khokta police te chuan thotheilova an re be awangemo aru ti tlia ani chu John Bennett thi chan bera an ngaya tual tha na nge ani e an ti ta mia mai investigation sang kalpui chho char ania ma se tual tha tu berero an rek fu thei der lo mai chu thil boi thlak tak nin ngai dan le thuleng wak atam ta viau mai mithen khat chuan evidence an mu dan sang atangin tual tha tu hi an mani chung ko jinga mi ngei nin an ngaya evidence poimo tak pakhat crime history lama thlengfo thin tlan na tur thuziak lo in da ngot khan mi ngai ben a hlo viau mai thuziak kha phek thum lai om nge ma se an soitum berero a seilo khopa ifanu kan kol i mulet le du ni chuan poisa chuti za chuan i khul theyang police pun chuang che ti kha ani deuh maya chu thuziak chu voi tam tak en non ania a paper chu Ramsey paper niin a pen man po ata tho ani bok heta mitam takin an ngai ven chu kidnapper tak nita se tuin nge mani kidnap te in chung nge ya phek thum la ya sei thuziak nu che tura hun kho ral theyang ti kha ani midang lo harin man chua theina chance kha asang em bokani tin hele khazia ka tanga alandanin misual hian thurwal pui nei omin ain soimi alo maya mi pakhat thil ti inin alang tlat ane achan po athuzia ka hian kan ti nilovin ka ti zel aman wang ane tin akujia ka tang hian me cheziak ngei ani arinom viau boka mitam tak chuan he thu hi anu petsi ziak ngei ni in an ngai pha bokani ma se tu nu in nge mani fanu te ngei that phalte lulang le chutia chui chua mai ani lo wang chuan theory atam ta khop maya then khat chuan a u bar khian ti pal thil thuin anaw hi aliam palanga athi pha ta ni nan ngaya heti lai hian zone te hian an fa par bar khi an veng tha hle maya media laka athil ti asoi chua lo nan an hum tlatani ti in an ngai ve bok he thil hi adikani ngat chuan bak chu tual thattu ni in thiam lo chantir anianga adam chung hun zong zel lama aman angai pha don miawa an fanu athitwa an fa pa le zel ombo tur chu ngai ngam lovin heti hian man lata ni tura ngai an kat nuk ane mithen khat chuan an fanu servela liam om dana hian apa zone chu an pu ve boka
Aliama hian DNA dang mu ni lo ma se asira hian liama om tlat maya evidence thatak chu om lo na in mitam tak chuan apa ngei chu an pu deuh bur mai ni zona hian anu puile afa pa te muthil hlan hian afanu ngei chu khoin afanu au chuak tur chu ada thata ni in an ngai bok heng theory zongjong hi thil ni theile ni du mel tak tak vek an ni na in evidence thatok thil ti sual tu man thena tur khop an nei thei miau lo wang hian chuizui zel ania an tin zon tak ber chu John Bennett thilai vela miswal lar ve tak mai mei che khoi chiat lama ming chermek kumsom thum pani mi Gary Oliva chu ani ti chuan Gary chu kumsang ni khan pongsol kheisa wanga man ania ma se evidence an neya DNA sample te chuan Gary DNA amil thei tlat lo maya chu tak chu police ho boina ania Gary hi apu ngot thei tlat lo ani heti la hian kumsang ni paruka zirtir tu hlui John McCart chuan tual thana kha ati ani thule ti palthila John Bennett kha atha thu asoi ve tlat boka man ani vele ta tho boxi ma se ani po hian atha theina chance om lo ti thei turin evidence hian alam a hoi vak lo baka John Bennett tha ani lai khan helai hnaya hian a omem ti hretur point evidence om le hlei thei tlat lo mai inti lardu wang mai main dotin a in puang ani te an ring rum ruma fin fiana mu mal om talo chu thiam lo chantir ngot thei ani le ta chuang lo ani hemi te patni ang deuh tho hian John Bennett thina chungchanga mo phur tuanga pudang pakhat chu Santa ani le tlat mai Christmas lai chuan Santa hi na pangte tilim tu ani miaw wangin John Bennett te chung kwa po hian Bill chu an fa te tilim turin an ruaya an chung ko Santa ani deuh mai chu kumtin an roi thin ani wang hian anin po viau nge nge ma se Bill hi tual thattu ani thei mewem ti hreturin fin fiana du thu sam omle thei tatlat lo mai ti chuan na pang du omle meltra child beauty pageant John Bennett Ramsey thina chuan tual thattu chu chui chhualovin ala om tareng ani